khirtu te chibele vekule ama sign ka YouTube channel a kalolom chia mila subscribe saklo ni chuan khongai in subscribe button kha milom he sakve don nya tunchuma chuan screen a kan huang hian Mizo fighter Zarmawia in fight na kan lo enanga Zarmawia hi achanchin mitam tak chuan kan hreto mai theya ala hlo te po kanom mai theya ani hi Mizo MMA fighter a chuan beisei Paul ber ani a nakin huna promotion lian 1FCMO Bellator PFLMO UFC tekhengpa khel theitura beisei ani hi tuna hianin Balia Indonesia lama akhel meka tichuan tuna khelna CFU a hian ala chak chhozel ni in ka ria tunchuma in fight po hi kan lo ri ekanga tichuan chumi ma chuan MMA hi enge ani ti te chuan MMA hi a hlok em ti tele MMA engtin nge an khel ti te po kan knowledge kan share tok te ron share ma sak chu ka duwa MMA fighter le MMA a share na zaw tak nei chu kan ni lo na in MMA hi mu nom ka tia video ma salama te po ka lo sei to a skills le engma thiam lo insual pom hu nom kan tia kholaya zuri insual mai pom hu nom kan tia anni training rampum ayo chuak the han insual te chu mu nom ka ti hle ni ke chu ti chuan MMA hi abikin UFC mu nom ka tia chan chu level sang ania anni level a insual te hi chu ka mai phal lawa ti hian pathian nia an insual khar khar thina pai tak chu income hun te lo ni a duangin main event te chu kan en lo chang te po om thina chuti lain fight dang milar deu ming nei deu lek insual te hi chu ke en vezia thina munom ka ti ve theile ni ti kha kan sei ma sadwa ti chuan MMA hi amateur le professional khan om ve ti chuan amateur te an khel nuin attend professional ha an luta ti chuan an record a that chuan ti khanin promotion liana an khel thina ne MMA chu atlang pui thuin round thum khel ania main event tila title fight te adang danga hian chuan round nga thleng te point an khel via run khat hi minute nga an khel thina ne MMA hetiang kan soi chan chu MMA hre thiam lo boxing kan enna sa Mizo te chuan MMA tunhai kan mel hriata chuti line insual ringot tia lo ngai sak lo te po kanom wangin kan soi thui deuh hlaka milo hre thiam don nia ti chuanin round nga ning ka sia kan soi kha round nga round thum 5 minutes an insual dan tlang puyani kan ti to kha ti chuanin promotion sang an oma MMA a chuan alien berle a level sang ber chu UFC katilo thailo wa kai chuan mithen kat chuan aya sang te po in lo ti me the ma se he chun hial thei rol nin ka ngai lova UFC hi level sang berania an hlo te po asang thok khat ta chuti lain promotion lian dang 1FC kan ti te PFL ten om vele boka PFL le Bellator kha anin zom to ni in ka ria ti chuan anni pathum hi khovelina kan en tamber ania abikin MMA a chuan 1FC ro hi chu martial arts dang kickboxing te muay thai te grappling te boxing te thengin an kalpuya chuwangin 1FC hi chu kan soi tamlonga ti chuan UFC hi mizoina kan en number MMA a chuan munom kan ti ber khani a anni hi alar po an lar bertila ka sei solawang ti chuan Zarmawia khan 100 le taila Zarmawia hi tuna hian professional chu a fight to a amaro chu a fight na promotion hi ala lian lova enge ala te thama chu wangin khovelin kan la shelo ani maya nakina chuan a record alo that chau zel chuan hemi promotion lian zok te UFC ne na thok dun te heng tianga te hian ala khelanga ala khel thein karinga chung hona chon UFC ate po ala khel thei tura kangaya UFC kherlo po 1FC te adanga te po khel thei se kadu sakhle ni ti chuan an hlo hnemem ti te kha han soi bel le lok taila an hlo hnem attention an hlo hnema attention an hlo hnem lem lo ni enge chan kan ti chuan anni insul dan hi chu an ming that dana zira hlo nei annia UFC lut te po athen chu an luta millions de thon hlong hala chuti line athen fight tam tak an nei nuwa millions hlo phalo po an oma an ma ni ming that dan le an popularity kha an enve ni chu wangin Zarmawia po hi tuna ka suggest du chu ka video in lo en ni chuan IG lama te va follow ranga a Mizo mi pui zong in kan follow vek chuan kan tilar mai dona kan du emo du lo emo
celebrity a kan chua dona chuti ni chuan promotion lian hoin an lo nge event vat me don ni chuwang chuan Zarmawia mi zong zong ka video into zong zong chuan va subscribe vek turin kan som hal du bok chu ni nakina 1 million te 2 millions 3 millions 10 millions thenga hlo theina chansan an nei ni chuan Zarmawia hi han soila du chu featherweight a khela he kan hmuang hian featherweight bout ti ania featherweight chu weight an kat vek nuwa pound za somli panga ani thina kg chuan kg somruk le paruk porvel kha an nia anni hi world level apo an hmunom tham to ni nimin po khan UFC featherweight championship kan hmuwa Lopez le Alexander Volkanovski anin khela Diego Lopez achak lo hlowa Volkanovski avoi ni na tan champion aron ni le a anni chin hi chu khovel ngai event a hlo to ni lightweight attack khel chho theian ni to lightweight chin phei hi chu division how tak le mu number ti ani a MMA a chuan asang lampo a mu nom love ti nan lovin keima bi ka lightweight phei hi chu kap mai ngai mang lo ni chu tiang chuan an ni weight chin hi chu khovel ngai event ani ti te kha ron seile kadua chu wang chuan Zarmawia hi MMA manga zoram mi pui khovela pho chuak thei tu ani theinan chuan kan support angai ni ti te kha karon seidu ni ti chuan zona thlak zinga chuan MMA a khengsang ber ani lova athil dang zong in lo ngai lo taula tuna chuan in bul atan ve chawa zona thlak zinga khengsang ber chu Joshua van ani a ka video masalama te kalau tilang to ani hi lai ani a apian le murna hi Chin State halkha ni interview te ka nei to kai poin ka video heta chon ka upload lova live channel ka nei a interview kan nei na te kalau da to boka chu UFC alu ma che contender series a fight dona kalau kom to a chu tiang chuan ani chu Joshua van chu UFC a level sang bera khel mek ani a chu mi ma hrim shima khovel promotion liana khel to chu Trial the Dragon Leg thang kan ti ani a ani po chu 1FC a alo khel to a MMA voi thum chakin voi ni achak lova ti chuan promotion danga a in son le a level sang bera khel ani khel ma saber ani ti in ke chuan ka ngai ni ti hianin football kan entranga football ne na ka te kin thiam dan chuan 1FC hi Serie A emo League 1 emo ang tenen hian ka te khina ti chuan Bellator kan ti PFL kan ti te hi La Liga emo League 1 emo tenen han te khinila ti chuan Premier League mi puina kan ngei hlut level sang bera kan ngei Premier League hi UFC te po tila asualong UFC ro hi chu Champions League te po hantila engi moti zong chuanin adik na chen po omang chungtiang chuan MMA hi kan then sang ve ni chuan weight category sang sang te khachu na kin lama kan soinga arai lutuk lo na Zarmawia video hi kan react phot me don ni ke ma hi helama hian ka lo in sonanga kan intite de bok nge kan nok sak lo nan chuan hei hi kan enange asual pui tur hi Mark Alcoba ania Philippines flag kan hmuwa heta Zarmawia India flag kan hmule boka ti chuan anin sulna Changu Fight Night 34 come on ladies and gentlemen, this is our prelim feature bout. This fight takes place in the featherweight division. Introducing first, fighting out of the blue corner, representing Zamboanga Sipa. Introducing our second fighter, fighting out of the red corner, Zarmawia representing Mizoram, India. Mizoram India haron tingat And Tlangval MMA. Make some noise for Zarmawia. Zarmawia dia lam thiam lo ve ngat me Zarmawia Mizo ming te hei hek tiang zone hat lang ming shum hi lam harasan tia nam dang ho hian Zarmawia ting ka hetlat ni chin khache And the referee for this bout, Mr. Jim Perdios. Round 1. Chân to nè. Anh chân MMA hi cái anh chân vàng in plem mà hắn xây giáo cái đồ chú. Anh chân hemi cút thắc mà sát tu hi cái mà chuan apoi mo cái tia
กุดทับมาสักแล้วว่าเราจางตัวงดนี่จูอาฟูเลี้ยมแล้วว่ากำหูโตจินาพอเฮียนเฮียอวันด้วยจอกเลยเองมออเบ็ดจอกไอเฮียนันจังดูฟ้าเมียที่เฮียนซาร์มอยนั้นเป็ดเจ้าปอกขาไปหมดเลยเฮลเล็กคิกอันนั้นคิกเจ้าที่ยังกันตีตบเจลน่ะฉันจูไม่รู้เทียมมูลาให้อันมานี่ลำเฮียนินแต่อาฟูลตบหันเอ็นค่ะอันเริ่มติดเชื้อแล้วว่าตีตบเจ้าค่ะง่ายจูมีการกันเจตลดูจูเล็กคิกจงจังเฮแต่เล็กคิกที่เขาเตะกันง่ายไม่เทียมาเซ่ MMA fighter เขาจวนเล็กคิกอันนั้นลุตุกันตีให้มีทิ้งฟ้ากับวอกชับอังเวลเฮนี่อินไฟโซจวนนั้นติดทีนะที่เห็นอันเล็กคิกที่เขาเดว่ากันลงง่ายเงี้ยอันนั้นแต่ไม่เนี่ยเฮ้อันมันหมอเราดูนั่นปัญหาเช่นนี้อันเคลดันเฮอ professional ลังเรงะเฮ้ที่บวนหัลตบอังจีนิลวินอันนี้ง่ายจังเว็บพอตาค่ะอัเคลดันตัวนี้มิโซอินเคลเทนคัดนะ amateur นี่บอกว่าเทนคัดมิโซอินเคลเฮจูอันหันจันเชนริบวนอ่ะหมูนมแต่แรงไม่มาเสกขังขจูอาเทียมเฮาตันอาเราบุยทักเดือดทีน่าเทียมเฮาจวนอันแรกโลไม่หมอนโลนกอัดวัดทีน่าอันนี้พอฮีเฮที่ฮันนินมินิทงานในรังคตาอันนี้เปลืลุกแหล่Zarmawia he a confiti thiata he a khel vel po hen in lama hun tha he a chang ran me ni tuna pana jeb don in ka hrian okay tiyan an tizawa a konfi tile angam zia atilang ne strike deuh ngotin en khela Zarmawia hi ground thalut tuk me ne take down han buan thluk le mi han re tlom vel kha ne so deuh me ne ma se he stand up fight in la khela chuta po Zarmawia chungnung tho han khika po khan Philippines pa hen chuan afu manglowa chingkhan Zarmawia hen chuan afu zeu zeu ne oh leg kick lua impiat phei ki chu an fu chonin knock out deuh tap khania den lutuk a thel deuh zel oh spinning back fist an nak fu ve trap eni la he Philippines pa he a khoi fu vak loi mo kan ti po khan a chala lo thi nuam to he ti lai hanin kan mu thenga mo camera a fia lutuk lo chung point thi san mu thei to an kut thak ya na ni ha relax vela au oh angam lutuk Zarmawia hian với nhị khát ăn khởi phụ tổ chú hay lấy làm po team về đậu tôi anh cái
han back kick vela back kick kan ti me a fu lo van nei khop me oh là cháu lâu ti siết khóc mày ra mày cho là nuôi vel mấy mày thì hiện training sparring vel mấy ăn là bốn ăn check down á cái sợi tóc không có Zarmawia in khel hi amateur khel lai trang khan kalau en toa ground na chalu tu tunai hen chonin ramdanga a training to in kasia tiếng anh phê chun ma son do na hey anh tin nghe chết đón hen chun som tiếng corner man polo ao na sa elbow pasta ground fighter chen khat mu nom lo ka ti chu anan pet thua ti hian an keu thlu ti tai la ground control ngor tuma hey tinge the maze kan ti me sap trong mi han ti nat le han hnek fu tum lem lova chel ngor ang chi kha mu nom ka ti lova ground anin khel ro ni jon submission emo khatiang ground and pound tum ho kha mu nom ka ti Zarmawia po chu chung tiang chu ne hey a cheng hal zung ne aom ngai a khan om tum lo tian submit a tum ti ria ta a kiwin strike vậy ra nghe lâu chút mà là kiểu khan vậy li vậy ngã chỗ này tôi anh cái gì răng khóc mẹ kha chút đều mất mất mẹ ăn là đôn nó tụt hết chứ anh xem ra mà sẽ pet khử leng em tharum shim a hen Zarmawia hen an ne lutuk ti he chianga ti hianin akea single leg alo man to khang da khan chon fighter chen ka chon in siam ram ma se ti hanin a position ngai chi a let pui le theya chudeu mol me ne ding le vai a in son vela mo te khanin a in siam ram ma bon takani ground a chon ngày nôm tọ lo han ti topa refrain kan lom hunga ni ching khanin han phet thlu chu minute khat po ran lo a chu deu mol moi maya a kiu le a kutum ten manga ti khanin fight cho top dera kan muang hian Zarmawia he Mizo fighter zinga chuan kam mu to zinga chuan base burning kangaya a khel dan kan hianin UFC level nin ka sia UFC atel luta se ti hianin fight rồi muang in han nei chau se UFC chu level sanga han ti rok chi po khani lowa ti hanin he champion ani lo poin contender thatak khi chu ani theng karinga chan chu ground hi poimoni MMA a chon mo so yang khanin ground a thiam tlata ni hi chu ground baka striking te he ai henin ma son de hlaksela a striking a chia kati nan lova UFC level nen ka saiwa khania a striking te han upgrade se te chuan jiu-jitsu kan ti te po han upgrade anga UFC level a khel chuan tikhan ramdanga top team ate han training venga he ai hen ain upgrade chhozelanga tinge kan tiang e khovela fighter hlom pola ain chua thein ka ria a khel sim hi chu a mu no mane kan chol man lo en tu po mo kan hadam man lo chu tiang khop chunin a chia en le lok tiang replay on flame yan hay ground and pound chen khat hi chu soyang khanin chel deu ngor hen tu ma se ni chu ni melo ground and pound char hal ne hey ne 6 seconds in the very first round for your winner by way of technical knockout from
the red corner, Zarmawia. Zarmawia ảo đàn hết chưa anh bị giật thắc về em mà nè Bruce Buffer UFC ring announcer ở bon lu tục tây hiền Zarmawia mình thấy hắn lắm về xe UFC level ate khel ve se mu chak khop mai na kina chuan ala khel ve the ngei pokoringa du sakna ka hlan boka tun matan chuan tichin hianin kan du tok phot menga na kina video mu nom deute Zarmawia in khelna te video react turte omni chuan kan lo le don ne clear tu te in zawai chunga lom thu ka saidua ka channel kha ila subscribe lo ni chuan khongain subscribe button kha milo me sak ve don nia